tun tum video a chuanin thingpui dora chili sauce an siam ang khan chili sauce karon siam dona hetianga chili sauce siam hi atui no sam em em a inlo siam ve theu don na bolhlo kan ma mo turte bolhlo kan man turte chu helaya hianin hei vai hmar charo ka da chuan hei hi vinegar ani a hei hi nimbutui purun sen pum ni chan som sa le ba khor chi so thing purun var heng ho hi ka bol hlo man tur te chu an ni a amma sabera chuanin hei tuin ka chi a eng lo hi marcharo hi hian tuya fai takin kan sidanga chuan minute som panga tanga minute som hi vel kha kan chhum ma support don ani kan chhum zor ma support don ti na ni chu hian kan chhum na tur bela kan da lo tang tui kan leyang tui nau khat ka lei zo veka hian gas kan onanga kan chuang to ang gas kan onanga kan chuang ang ti hian gas asang bera da in minute som panga changa minute som ni vel kan chhum don ani asau bor bor to hei kan mu ang hianin kan en chinang mase minute som panga kha chu kan na chuang king lavanya kan du ang tokin hei ala zor thalo dewa kan chuang ang minute som ni kan chuang ang minute som panga changa minute som ni vel kan soi to kha minute som ni nuwa gas kan ofang ti hian lo la in chhum le phot ro se o kan chin le ang ti hian minute som ni kan chhum ting to a gas kan ofang kan da dai deuh hlekang ti hian atui tel lo hianin kan suak chhuak anga kan her som don ani ma se chu mi hma chuanin kan da dai deuh hlekang hian lo in hong dai deuh hlek ro se o temin alo dai deuh hlek to a kan suak chhuak ang kan suak chhuak anga hei grinder a kan da lu tang kan her som don kan ti to kha purun sen kha kan telanga purun sen kan chan som sa kha chuan ba khor hi chen hi alo hlui deuh hlek to a so thing purun var nimbutui chu ei fian khat vinegar chu ei fian khat lim lo hret vinegar hi rice vinegar ka hmanga chuan white vinegar kha kan nei chuan kan hmang thei bawk ani chi kan du chuan me han kan tel thei bawk ani ti hian kan chinanga kan her to ang som tha to a ka du angin kan du to kang me la moi hle me ti ro urim po tui tha chak chak to ti hian hei a hmel te po hi a moi that tapa ka du ang to khanin ka her som to a atui em em ani hetianga chili sauce han siam hi hei aya la koi deuh hlek tura kan du kha chuanin kan chhumna hmar chatui te po kha kan leilut theia kha kha chu keimah ni thu thu ni sela ma se hei leilut lo po khanin tui kha a fom thau ani chu hmarcha khanin a koi dan te po hi a tok vela atui em em ani ti hian bura ka da dona ti hian hei bur fai a hian ka khung dona du du huna kan ei to me dona ni vinegar le nimbutui kan pol khanin a vong tha dona i chuwang chuanin fridge a dah kher po kha ngai chuang lovani ti hian hei bur khata khanin a ling lova chuan ei chop turin ei chop tur ti mai la hei
bola bolte a kala da bawk ani chuan bur mi hi chu kan chhin anga ti hian ka hung anga duh huna ei theih mai dawn ani chuanin hetah bola ka dah zawkah hianin chhawhchi var kan hmui chhawhchi var kan hmui chi te kan tih chhawhchi var chi bung kan hmui sa kha ka telh dawn ani chhawhchi telh hian a ti tui zual ka tia ka kang hmui hmasa phota hei hi chu in duh leh in tel anga in duh lo leh in tel lovanga kha chu nangmah ni thu kha ani mai hetia chhawhchi han telh hianin a ti hmui tui a ti hang tui zual leh ka tia ole tun tum video tan chuanin duh tawk leh photila video leh peka kan zawa in ei tur tui tak tak te nen kanin hmu leh theuh dawn nia chumi hma zawng chu in zawa in ni hman nuam zan hman nuam vek u le